Thirtu leh ngaithlatute zirtawpni chibai leh vek u le. Tun tumah chuan nizana Atletico Madrid leh Juventus result atangin bul kan tan ang a, chumi hnuah chuan football thuleng te pawh kan thlirin kan ngaithla ho leh bawk dawn nia. Nizan lamah khan Spanish Copa del Rey quarter final khelh chhunzawm a ni a, nizana inkhel hmuhnawm takah Atletico Madrid chuan awlsam taka semi-final lutin an khingpui mual neitu Real Betis chu singa fai ngawtin an sawp a, harsa lutuk lo hian next round an lut ta a ni. He inkhelah hian minute 12 na lekah Atletico Madrid tan David Hancko chuan hma an hruaina goal a khung a, Minute 30 na Simone chuan an goal hnihna a khung leh. Minute 37 na an lak luh thar Ademola Lookman chuan an goal thumna a khung leh a, second half minute 62 na Antoine Griezmann chuan an goal lihna khung lehin an goal tawh ber hi minute 83 na Thiago Almada chuan a khung a, hei bak goal dang lu belh zui ta lovin awlsam takin Atletico Madrid hian semi-final an lut ta a ni. Coppa Italia lamah pawh beisei loh takin Atalanta chuan semi-final lutin chak tur zawka ngaih Juventus chu si thum fai ngawtin an lo hneh. Nizana inkhel hmuhnawm takah hian inkhel an tan hma hi chuan Juventus chak ring an tam zawk a, mahse an han inkhel ta cheng a, Atalanta hian an ngam hle. He inkhelah hi minute 27 na penalty atangin Atalanta tan Scamacca chuan hma an hruaina goal a khung a, hei bak goal dang lu belh zui mai lovin second half minute 77 na Suleiman chuan an goal hnihna a khung leh hun tawp rual deuh thaw minute 85 na Mario Pasalic chuan an goal thumna a khung leh a, beisei lo zawk Atalanta hian hnehna changin semi-final an lut ta a ni. Saudi Pro League lam hi han dah ve leh ta zuai ila a chhan chu nizan lam boruak hian boruak a tial leh ta hluai mai a, Al Hilal chuan awlsam takin an khingpui Al Khadot chu siruk fai ngawtin an hneh. He inkhel an Cristiano Ronaldo a nawrh chhan ber anga an sawi. Karim Benzema chuan Al Hilal a team thar tan hian hat-trick a siam nghal a, Ronaldo a lawm lo hle tura ngaih a ni. Ani bak an Salem chuan goal hnih khung ve bawkin Malcolm chuan goal khat a khung ve bawk. Transfer a zo chauh a, an game khel leh hmasak berah Al Hilal team hian point thum an hlawh chhuak ta a ni. Tum thum a zawna draw result an neih hnuah point thum hlu tak an rawn hlawh chhuak ve leh ta tin a nih chu. Inkhel result lam kalsan ila football thulengah lut chho ve leh zuai tawh ang aw. Tun tum chu Wayne Rooney thusawi tang hian bul tan dawn ta ila Wayne Rooney chuan United team tlar hma ding te hi an tha khawp mai a, tun hma kan lo sawi tawh thin keimah leh Ronaldo leh Tevez te inkawpang vel kha an niin ka hria. Matheus Cunha, Mbeumo leh Sesko te hi an tha dawn tih ka chiang a, Sesko bikah hi chuan rinhlelhna la awm tho mah se a la tha dawn tih ka chiang tho ve. Mbeumo leh Cunha te erawh an tha em em a, kan hun lai ang chiah khanin tun dinhmunah hian United team hian tlar hma lamah chhawr tur tha tak an neiin ka hria tihin Wayne Rooney chuan a sawi. Arsenal team defender William Saliba pawh a tawng pawr ta khawp mai a, trophy an chawi ngei a rin thu a sawi. Saliba chuan, No mawi chawi thei zawng zawng chawi kan tum dawn a, chumi ti thei tur chuan kan dinhmun pawh a tha tawk viauin ka hria. A vanduai zawkah tan reng hi kan tum tawh bik lova, thil hreawm tak a ni zia pawh kan hre tawh a ni. Kumin bikah erawh a tlem berah trophy hi pathum vel tal chawi kan tum ang tihin William Saliba chuan a sawi. Tun dinhmunah Arsenal hi Premier League-ah pakhatna ni mekin Champions League-ah round of 16 an lut fel tawh a, Carabao Cup final lut tawh bawkin FA Cup-ah hian fourth round chu an pal tlang tawh a ni. Arsenal team hian trophy pathum tal an chawi kan beisei pui hlawm em le? Enzo Fernandez pawhin nizang khan thu thar a rawn nei ve leh ta a, Enzo hian Real Madrid chu pan a tum niin an sawi ta tlat mai. Hemi chungchang hi Fabrizio Romano pawhin nizang khan a tar lang a, Enzo Fernandez hian tum khat tal Real Madrid tana inlan hi a chak thu a sawi niin a tar lang a, Chelsea team chhuahsanin Real Madrid ah hian a kal mai rinna a lian hle. Chutih rualin tun dinhmunah Chelsea ah hian kum 2032 thleng daih contract a la nei a, Chelsea hian zawrh lai a nih loh thu an sawi tawh thung. Real Madrid lam pawh an player kawl lai te chu an ring tawkin. Chhuahtir an tum lo hle tih a chiang a, Fabian nizan khan a tarlan dan chuan transfer kawngka khar takah khan Real Madrid lam hian agent zawng zawng te chu biak an tum loh thu leh agent te nena an inbiak theihna awm ang chu an block vek thu an sawi a, hei hi awmzia ber chu agent te hi transfer ah an pawimawh em em a, mahse chu chu Real Madrid hian an dang chat ta vek tin a nih chu. An player kawl lai te hi chhuahtir an lo tum lo hle tin a nih chu. Fabrizio Romano-a'n a tarlan danin Pep Guardiola chuan season kal mek a tawp hunah City a chhuahsan thut mai thei nihin a tarlang a, Fabi meuhin a tarlan hi chuan a dik thut thei tihna a ni. Nizan lamah khan a hmun ruak luah khat tu tur hi Fabrizio Romano-a'n a tarlan dan chuan mi pathum an awm a, tun dinhmunah City lam hian Pep a thlaktu tur atan Xabi Alonso, Cesc Fabregas leh Enzo Maresca te chu an list-ah an telh thu an puang a, hemi chungchang hi Telegraph news pawhin a tarlang a ni. City coach thar ni tur atan tu hi nge kan duh ber le? Kevin Prince Boateng hi kan hre tlangin a rinawm a, ani hian tun hnaiah khan club a tan chu a rawn sawi ve leh ta tlat mai a, a lo khelh tawh thinna club ni lovin Real Madrid chu a thlang tlat mai. Kevin Prince Boateng chuan Barcelona tang khan ka lo khel tawh a, A nuam hle. Amaherawh chu a lehlam zawng taka ngaihtuah chuanin khawvela ka tlap tan leh ka duh em em chu Real Madrid kha an ni a, Ronaldo kha player tha ber nia ka ngai bawk. Hmachhawn a harsa em em a, ani kha player ropui bik a ni. Real Madrid hi khawvela tlap tha ber te zing ami an ni bawk tiin Kevin Prince Boateng chuan a sawi. Lamine Yamal pawhin nizang khan thuthar a rawn nei ve leh ta a, social media lam chu kalsan a tum niin an sawi. Lamine Yamal chuan football bikah level sang tak thlen a duh vangin social media platform kan han tih ang chi te chu hawisan hret hret a tum niin a lang a, hei hi club lamina ti tura an tihna chen te pawh a awm niin an sawi bawk. Lamine Yamal hi social media lamah hian a tam angreng khawp mai a, YouTube lamah te pawh channel a nei tawh a nih kha. Hetiang neuh neuhah hian a buai tam ang reng khawp mai a, mahse club lam hian football a khelh bikah a rilru zawng zawng pe turin an duh a, chu chu tihhlawhtlin a tum ta a ang hle. Manchester United defender Harry Maguire pawhin contract thar chu ziah a pawi ti ta lo niin an sawi a, contract tharah hian a hlawh hi 50% vel laia tihhniam a tum niin an sawi a, Hetiangah hian United chuan inremna neihpui an inhuam thu an sawi. Tun dinhmunah Harry Maguire hian United-ah hian a hlawh hi a tam angreng khawp mai a, pound nuai hnih vel kar tin a hlawh ni te pawhin an sawi. Sergeant Ratliff nen inbiakna an kalpui mek a, an indawr hlawhtling thei dawn niin an sawi ta. Hetiang a nih takah chuan Harry Maguire hian a hlawh a tihhniam dawn chuan Euro nuai khat vel a hlawh dawn niin an sawi a, hei ai pawh hian a hniam mai thei niin an sawi bawk. Thenkhatin a thar lan dan phei chuan Harry Maguire hian kar khata Euro singriat vel hlawh tur pawhin United-ah contract thar ziah a inhuam niin an sawi bawk. Euro nuai hnih vel hlawh tanga Euro singriat vel lek hlawh tura contract ziah chu United hi a lo hmangaih hle a ni thei angem le? Chelsea lam pawhin nizang khan thuthar an rawn nei ve leh ta a, Newcastle United in chuhpui an tum mek. Dusan Vlahovic chu seng luh ngei an tum dawn a, AC Milan pawh hmakhalh an tum thu puan a ni. Tun dinhmunah Chelsea lam hian Dusan Vlahovic hi kum khatah Euro maktaduai 12 vel hlawh turin an thlem niin an sawi mek a, Newcastle United pawhin seng luh an tum ruh hle. Juventus lam pawh hian tun dinhmunah Dusan Vlahovic hi chhuahtir an pawi tih loh thu an lo sawi tawh a, a tu ber hian nge seng lut ang tih sawi theih awm lo mah se Chelsea lam hi an khan hle niin an sawi thung. Netherlands international goalkeeper tuna Sunderland tan a khel mek Robin Roefs pawh a lak chhunzawm chho khawp mai a, kum 23 upa hian duhtu a ngah hle. Tun dinhmunah Robin Roefs hi English Premier League club tha kan tih Chelsea, Manchester City leh Liverpool te chuan seng luh an duh thu an sawi vek tawh a, tun dinhmunah Double Cat player pawimawh hi a hlutna hi Euro makta duai 60 vel ni tura ngaih a ni a, a tu ber hian nge seng lut ang tih chu transfer kawngka lo inhawng tura a rawn chiang dawn niin Football Insider chuan a tarlang. Real Madrid lam pawhin nizang khan thuthar dang an nei a, Court of Sight in a tarlan danin Konate chu an la hawisan loh thu leh nipui transfer kawngka lo inhawng tura seng luh an tum thu an sawi a. Transfer kawngka khar takah a chhuah tak loh avang khan season a tawp hunah a duh ber tlap a zawm thei dawn a ni. Hei hi Real Madrid chuan hman tangkai an tum dawn a, mimal inremna no leh pui lawk an tum ta a ni. Liverpool hian contract thar an ziahpui thei loh chuan Konate hi Real-ah a kal ngei a rinawm. Chelsea lam pawhin nizan khan thu thar dang rawn nei ve leh tahin English club dang tena seng luh tuma an hel mek. Rodrigo Mendoza chu seng luh ngei an tum a, transfer kawngka khar takah seng lut thei ta lo mah se nipuiah seng luh an tum ang. Tun dinhmunah Atletico Mineiro team tana inlan mek New Pedri tia a hming lem an phuahsak hian duhtu a nei hraw khawp mai a, Chelsea team hian an seng luh nge nge te pawh a rinawm. Season kal mek a tawp huna Bayern Munich chhuahsan tur Arsenal team nena sawi zawm hlawh em em mai. Leon Goretzka pawhin duhtu a nei tam zel a, nizan lamah khan Manchester United chuan seng luh an duh thu puang ve leh ta hian a hlawh tan pawh sum eng emaw zat pek an inhuam thu an sawi. Leon Goretzka hi tun hnaiah khan club Bayern Munich lam chuan season kal mek a tawp hunah an chhuahtir tur thu an ti chiang a, duhtu an tam tawh hle. Tun dinhmunah Arsenal team nen inbiakna a kal mek niin an sawi a, mahse a hma atanga seng luh an lo tum thu lo sawi tawh tu United hian seng luh an tum thu an sawi ve leh ta a, club lian pahnihte hian free transfer a seng luh an tum dawn ta a ang hle. Manchester United pawhin nizang khan thu thar dang rawn nei ve leh ta hian transfer kawngka lo inhawng leh tura Jules Kounde chu seng luh an tum dawn a, A man atan hianin Euro makta duai 80 vel lai chu thei chhuah an tum niin an sawi. Tun dinhmunah Jules Kounde hian duhtu a nei tam ang reng khawp mai a, United mai bakah Liverpool pawhin seng luh an tum thu lo sawi tawhin Chelsea leh Bayern Munich te pawhin an hmel ve mek bawk. Duhtu a nei tam dawn tih a chiang a, nipui transfer kawngka lo inhawng tura a lak hle tura ngaih a ni. Atletico Madrid pawhin nizang khan thu thar an rawn nei a, nipui transfer kawngka lo inhawng tura Arsenal team in hralh an phal tur anga ngaih Gabriel Jesus chu seng luh an tum dawn niin an sawi a, Arsenal team a hmun chang tam lutuk tawh lo anga an sawi. Jesus hi Atletico Madrid ah a kal mai a rinawm. Jesus hi hliamin a tlak buak ngun ang reng khawp mai a, tun hnaiah rawn kham bekin a che tha zui hle. Amaherawh chu Arsenal team hian hralh an phal niin an sawi ta tho va, a chhuah ngei rinawm chho zelin Brazil club atangin sawmtu a nei nual a, mahse Atletico Madrid in an duh takah chuan a kal mai rinna a lian chho tan ta hle. Arsenal lam hian thuthar dang an neih chhunzawm zel a, nizan lamah vek khan Court of Sight in a tarlan danin Brazilian talent nei tha zet mai Eduardo Conceicao chu seng luh an tum thu puan a ni a, Palmeiras team tana inlan mek seng lut tur hianin chutih rualin Eduardo Conceicao hi tun dinhmunah a to ang reng khawp mai a, Palmeiras lam hian a manah Euro makta duai za vel lai an phut niin an sawi. Arsenal team hian hetiang zat hi thehchhuah an inhuam angem tih erawh zawhna lian tak a ni rih thung. Chelsea lam pawhin nizang khan thu thar an rawn nei a, Arsenal team chu hmakhalhin Corinthians midfielder Breno Bidon chu seng luh an tum dawn a, mimal inremna lo neihpui lawk an tum thu puan a ni. Tun dinhmunah Breno Bidon-a hlutna hi Euro makta duai 30 vel ni tura ngaih a ni a, Corinthians lam hian hetiang zat hian chhuahtir an phal thu an sawi tawh. Player naupang lam seng lut thei em em mai. Chelsea lam hian an seng luh theih mai a rinawm a, chutih rualin Arsenal team pawh an khan hle bawk. Barcelona team tana lo inlan tawh Giovanni pawh a ngeiawm khawp mai a, nizan lamah khan Vinicius Junior chungchanga a ngaihdan chu rawn sawiin Vinicius Junior chu tun dinhmunah a that dan chu a tawp tawh nia a hriat thu a sawi. Giovanni chuan player zingah hian hma sawn chho zel a, sang tak thleng thei an awm a, chung chu kan hriat tlan ang khan Messi leh Ronaldo te an ni hi a, midang pawh an awm ngei ang. An that belh zel a, an tawp hun a awm meuh lo a ni. Vinicius Junior erawh a that vang lai tak chu Ballon d'Or a dawn thelh tum kha a ni hial ang a, khami hnu lamah kha chuan a chhe deuh char char tawh a ni. Tawp chin nei player kan han tih ang chi kha a ni hi a, Player tha tak chu ni mah se, ani hian tawp chin a nei a ni tiin a sawi. Paul Merson pawhin Arsenal striker Viktor Gyökeres chungchanga a ngaihdan chu a rawn sawi ve leh ta a. Paul Merson chuan, Gyökeres hi player tha tak chu ni mah se, team anga thaw hona a neihpui tha tawk lo niin ka hria. A chhan ber chu, ani hi player tha tak chu ni mah se, a teammate te hian an ring tawk zo lo va, chu chu thil pawi tak a ni. Football i khel a nih chuan i teammate ten an ring ngam tur che a ni a, rin ngam turin i awm a ngai bawk. Tun dinhmunah chuan Gyökeres hi a teammate te hian an ring ngam lo va, chu chu eng nge a chhan kan tih chuan ama thiam loh ni turah kei chuan ka ngai. An inkhel hi han en ta ula, Gyökeres hi ball an pass tam dawn lo va, chu chu a tir atangin kan hriat lawk tur chu a ni. A bul berah chuan ani hi a thiam lo va ka ngai a, ball an pass tam loh chhan pawh an rin tawk loh vang a ni tiin Paul Merson chuan a sawi. English Premier League club tena seng luh tuma an hel nasat leh indawrna pawh kalpui an tum anga thawm leng chiam mai. Gnabry chuan nizang khan thu thar mak tak a rawn nei a, chhuak tur anga an sawi tam em em mai Gnabry hian Bayern Munich-ah contract thar a zia belh. Gnabry hian nizan lamah khan Bayern tan khel zel turin kum 2028 June thla thleng daih contract a zia belh a, Bayern tan thu lawmawm tak a ni ngei ang. Arsenal team tan pawh lo inlan tawh. Gnabry hi kan hriat ang khanin Arsenal team-ah hmun a chan tam lo vangin club dang a zawm a, Bayern a zawm hnu hian che tha hlein tun thleng hian Bayern tana mi tangkai a ni chho mek a ni. Gnabry chuan Bayern Munich tan contract thar a ziak thei chu a lawm thu a sawi a, Bayern tan hun rei tak a inlan zel thei tur chu a lawm thu sawiin goal tam tak leh trophy tam tak nen a chhan let ngei tur thu a sawi zui bawk. Chelsea team tana lo inlan tawh, PSV tan te pawh lo inlan tawh ni bawk. Marco van Ginkel hi kan hre tlangin a rinawm a, Ginkel hi Chelsea team in beisei nasang tak nia an seng luh kha a ni a, mahse beisei erawh a phak zui ta lem lo a nih kha. Mourinho te nena an thawh ho lai te pawha kan la hre tlang turah han ngai ta ila, kum 33 a upa a lo ni ve tawh a, mahse tun hnaiah beisei phak loh em avang leh tlak hniam lam a pan chak em avangin nizan lamah khan kum 33 mi chauh ni chungin Football khelh a chawlhsan thu a puang ta a ni. Netherlands international team tana tum riat lo inlan tawh Van Ginkel hi Vitesse atanga inzir chhuak a ni a, Chelsea team hian kum 2013 khan seng lutin beisei phak lo dan chu pui tak a ni. Hemi hnu hian AC Milan, Stoke, PSV tan te lawna a khelh kual hnuah kum 2021 khan PSV hian a nghetin an seng lut a, beisei phak lo dan pawh pui leh tak a ni. Kum 2023 ah Vitesse lamah letin kum liam ta mai khan Boavista tan a inlan a, beisei phak zui ta chuang lovin football khelh a chawlhsan ta hman mai. Arsenal sporting director Andre Berta pawhin nizang khan thu thar a rawn nei ve leh ta a, Andre Berta chuan nipui transfer kawngka lo inhawng tura striker thar seng luhna turin Euro makta duaiza an neih tur thu a puang a, mi thar tha tak seng luh an tum tur thu a sawi. Andre Berta hi kan hriat ang khan hma a la chak khawp mai a, Arsenal team player tha tuna awm mek te pawh hi a seng luh an awm nual a ni. Arteta meuh pawh Andre Berta lakah a lawm thu sawitu zingah a lo tel tawh a, Berta hian nipui transfer kawngka lo inhawng turah mi thar tha tak chu Arsenal ah hian a seng luh leh ngei a rinawm. Liverpool lam pawhin nizang khan thu thar an rawn nei ve leh ta a, transfer kawngka lo inhawng leh turah Morgan Rogers chu seng luh an tum tur thu puangin hemi chungchang hi team tawkin a tarlang a, a man atan hian pound million za vel pawh lo dah that leilawk an tum niin an sawi. Morgan Rogers hian duhtu a nei tam ang reng khawp mai a, Chelsea nen te pawh thuk taka sawi zawm lo ni tawhin Mahse, Liverpool team an rawn lang ve leh ta tlat mai a, a tu hian nge seng lut ang tih chu transfer kawngka lo inhawng leh turah a chiang tura ngaih a ni. Arsenal lam pawhin thuthar an neih chhun zawm zel a, player naupang lam an hip deuh nge ni. Nizan lamah khan Middlesbrough striker kum naupang te Krosebe chu seng luh an tum thu puan a ni a, Borough lam pawh hian kaltir an phal mai thei niin an sawi. Hetiang a nih takah chuan Roll thar hmabak eng tak nei hi Arsenal team-ah nipui transfer kawngka lo inhawng tura a luh mai a rinawm. Club lam pawh Krosibe hian a nawr tan tawh niin an sawi a, Arsenal team hian inremna an neihpui thuai tura beisei phawt mai ang aw. Saudi Pro League lam pawhin nizang khan thuchhuah pangngai takin an rawn nei ta a, Cristiano Ronaldo nawrh chungchangah. Thuchhuah rawn neihin Saudi Pro League thuchhuah chuan tun dinhmuna thil thleng hi a pawi kan ti hle a, he league hian kalphung pangngai tak a nei a, chu chu a kalpui mai a ni. Club thenkhat leh board te nen pawh tha takin sawihona kan nei tawh a, leadership training pawh tha takin kan kalpui tawh bawk. He league hian hma a sawn theihna turin keini lam chuan ke kan pen zel a, chumi lamah pawh chuanin club lam pawh an lungawi tawk hle a ni. Thenkhat lungawi lo an awm niin kan hria a, Cristiano Ronaldo bik phei hi chu Al Nassr team tan khel mekin a tangkai em em a, club tan leh he league in hma a sawn theihna tur atan ke a pen nasa hle. Chuti rualin tuna a thil tih hi tha kan ti lutuk lova, Amaherawh chu club lamin engkim an ti fel turah kan ngai tiin an sawi. Heng mai bakah hian Saudi Pro League lam chuan mimal lo lungawi lo chu pawi kan ti lem lo va, keini lam chuan he league in hma a sawn theihna tur atan ke kan pen zel ang tiin an thuchhuah hian an ziak bawk. Transfer kawngka khar taka hming ri lian ber chhuak ta lem chiah lo, Yen De Mont pawhin duhtu a nei chhunzawm ta zel tho va, Nizan lamah khan Manchester United chuan mimal inbiakna neihpui an tum thu puan a ni a, team tawkin a tarlan dan chuan United team hian mimal inremna lo neihpui lai lawk an tum niin an sawi. RB Leipzig winger hi transfer kawngka khar takah khan Chelsea, Liverpool mai bakah Arsenal nen te sawizawm an ni hman a, mahse club lamin chhuahtir an phal loh thu an sawi hnuah erawh boruak a dai zui ta a ni. Nipui transfer kawngka lo inhawng turah erawh a chhuah ngei a rinawm chho ta khawp mai a, United team lam pawhin an duh thu an rawn sawi ve leh ta chat a ni. English Premier League club lian pahnih Chelsea leh Arsenal lam pawhin nizang khan thu thar an nei a, club pahnih te player duh hi a inang thei khawp mai a, tunah pawh inchuh tur an nei leh ta a ang hle. Arsenal leh Chelsea te'n Borussia Dortmund left back tha zet mai Daniel Svensson chu sengluh an tum thu puan a ni a, kum 23 a upa senglut tur hian sum pawh thehchhuah nual an tum niin an sawi. Tun dinhmunah Borussia Dortmund defender Svensson-a hlutna hi pound million 26 vel ni tura ngaih a ni a, Arsenal team emaw Chelsea hian an sengluh theih mai a rinawm. Arsenal lam hian thenkhatin an tarlan dan chuan Lewis Kelly nen inthleng te pawh an tum niin an sawi nghe nghe. Fabrizio Romano-a'n a tarlan danin Liverpool lam pawhin mi thar an seng lut thei dawn niin a lang a, transfer kawngka lo inhawng leh turah Arne Slot chuan Feyenoord team-ah a lo kaihhruai tawh tuna Sunderland tana khel mek Lutz Razel chu seng luh a tum dawn niin an tarlang a, Fabian a tarlan dan chuan engkim an ti fel tawh a, transfer kawngka lo inhawng leh turah an seng lut fel thei dawn tiin a nih chu. Liverpool hian defender thar an nei hnai ta a ni. Awle kha tichin ha tun tum atan ni mai se thlirtute ka channel min ngaihhlut sak thin a inchungah lawmthu ka sawi tak meuh meuh a ni. Like, share leh subscribe lam han tan min han lakpui leh ta ula. Thu ngaihnawm tak te nen kan inhmu chho leh zel dawn nia.